Ole tuntum kan video chuan China dating show lar tak mai blind date show tia an soi thin chu clear ho na kan nei ve don ania he dating show a hian nula chelo tak tak te chuan tlangwal show a ron tel te chu an ril ru mina an ma ni in du tir nge hi an lo tum tlang pui thina amai ro chu tiang le lowa he show kal swal deuh ta te po a om fo thina ni tun tum ma hian tlangwal rol thar chelo tak mai he show a ron tel chung chang kan clear ho ve don ani kum sang ni som ni kha ni in China rama blind date so a chuan tlangwal pakhat chu za mel tak chuan ron ding chuak ve a ti sat aron ha a mi puite hne na hian he tlangwal hi ataka chuan yon makta duai somsari neya hausa ani ti reng tu man an relo tlangwal hian in mel riat tina ron nein physical education teacher kania kalo hi thakhata yon sanga vel ani kanu le pa te hi lo nei tu pa ngai mai an nia chu siam te workout te le nun simple taka man hi nuam adi thu aron soibok ani heng nula chelo tak tak te hian tlangwal te chu an du zong ani lo chuan an ma a light eng reng oma chu an lo met thim mai thin ani reivak lo nuwa chuan nula te light then khat chu ngoi rengin in off tan ta a chan chu a hlo tlem te le a chung ko background chuan chung nula ho chu ati lim zo lo ani nge yang chung thil han soi zo nu chuan light in off ri chu arita nuk maya ma se contestant pakhat chuan a light chu ala on renga thil hriat du nei ni om tak chuan engwangin nge inu le pa te hi lo nei tu an ni ti hi isoilan masak kher tin aron zota tlangwal chuan thok a han la hala ti hian a chang ta a chan chu voi khat chu bial nu ka nei ve a chu ka bial nu chuan ka ni na a hriat chian nu chuan min then ta ani tin a changa chu min nuwa chuan ka lo chuana mun chungchang hi soilan masak zel hi ka du ta ani chuti chungpo a mi in ka kianga om an la thlang cheu ani chuan ka sum le pai wang ni lawin keima min du a min mangai wang ani karing ani ti in asoya mi puile nula ho chu an ngoi ta thap maya ti chuan nula pakhat chuan ani le ibial nu tan eng thil nge iti sak thaber nia I hriat ti in Zawnna aron siama anui suka voi khat chu ka hlo zong ka khol khoma ka mai chedu zong tak mutur chuan dar kar so panga chung rela ka chuanga ka hruai chuaka chatui hnai tak tak ei puin thakhat chung te meu chu ti chuan hun ka man puyani ma se chu chuan hlutna reng atan anei lo chung ka thil ti ve te chu mi zongin thil tha ka ti angin an mulo ani ti in achanga contestant number som pasari chuan musit takin thakhata sanga chau I hloa tin inu le pa te hi thingtlang mi an ni boka engtika nge ini lei thei irin chu aya poimo jok chu heng mei chia te hne na hian engnun nge hlan theyang ti in nangma kha hanin en chin la thomnoman tlom tak tak I ha kanji nga hian in nei lo mi pa chu kan pom thein iring reng emni ti na ron zota tlangwal chuan muang changin achanga kum tlem te hnuwa chuan ka khol khom tling to mai thei atia chutia a chan lai chuan mei che pakhat chuan ma se mi pahni an tho dun chuan engkim a thleng rang jok ang ti karing ti in thamlo tak chuan asoya in nei lo le kar nei lo mi pa chuan nupui nei turin a qualified tok lo nun pa ngai tak inupui ipek thei don chuan heng kan soite tal hi inei nge angai ani ti nan thrila I trong kam ngai thla ka nuamin I zaidam viau ani mai thei ma se chu chuan bila pe thei lawa zaom na hi sum nen aron kal thin zok ani hei hi khothang ramani lawa mi ten in bum na thanga o mai hi an du to lo ithil tum hi a thlak lu tuk ti in an nui dara chu midang point an lo zom ve pok ani contestant number pangal na chuan thu tha tak tak isoya ma se voi khat dinner ai na po I hlo chuak dai si lo mi par thei tak tan chuan bil pek chungchanga po boina atam don sia dik tak chuan
fiam thu i tho mai ani e ti in deu so tak chuan aron tong khuma contestant number pangana bok chuan ron chun zom zelin a mu sit na chu alang chiang hle mai mangai na dik tak a awathum tak em ma se mangai na hian bila pe theilowa min zin pui theilowa ka phu tok min lei sap theilowa sum nei lo le mathlir nei lo mai ini thorim na apoi moi tia ma se min tilom theilo ani hi keima ang mei chia chu soilo ban san ro i khongai thak hle mai ti na tong khum bor bora hetiang khopa an be na nen po hian a zom na chu awong nung renga kanu le pa te hian eng ma nei lovin bulan tana mangai na akhatin chung kwa andina sum in nga na nget tak tak an nei lo ma se thinlung hi sum le pai hausak na lo om mai na om to ti karing tlat ani tia a soilai chuan contestant number som pasari na bok churon tong lein khai ngai dan wang kha ani kha tun hun thleng po are thei taka ila om helai muna ron kalte hi chuan kan thla kal zel tur te din mun tur ngai tua chungin ani kan ron kal ifiam thu tho mai ngai thla tur ni lovin tin a chang ve thunga thlamuan na himna le hlimna kan du chu min pe theilo tia a soilai chuan contestant number pangana chuan aron soi vele a mangai na khat chung kwa bu fai lei mai tura i thorim na hi thon thu duom tak awani em chu isum lak lu nui za thlak tak nen chuan mun moi tak taka po min roi theilo wanga mi panau pang khongai thlak tak mangai na hian ril tram atire thei ti ngai tua tu ini ber kha i pian na kho a kir le ta la helaya mei che chelo tak tak ero hi chu sum nei hne na hlan mai ro ti in a ril vele a thu soya piang chuan light chu in off zela atopa chuan light pakhat chau chu a eng ta chu tlangwal chu heng nula ho zong hian sira nolin liam mai ro le antia ma se contestant number som pakwana chuan heti hian aron soi veta a chu siam hi nuam iti soyem kha atia tlangwal chuan nui sukin ni tin deuh tho cho ka siam thina cho siam hi ithiam lo ani chuan cho tui hnai tak tak ka siam sak thinang che anui suka ti chena chuan ka man tlak ve te mai ania a chan chu eitur tha ka ngai nat wang ani nula chuan ke chuan chu tianga min ngai sak thei tu tur mi hring chu ka lo suang tua thin ka romeo nge mai chu ani ti in ngai no bei tak mai chuan midang ang lo tak chuan aron soita a chu ti lai chuan he nula lai ti lo hi chu lai dang reng in on om to lo ti kan soi to kha chuta ho chuan Zawnna chu zotin akut chu iwan du me wang mo atia nula chuan in sum hau lo hian te reng mai ti in tlangwal chu aron pan ta chet mai ani nula mit meng moi tak mai en pa chuan lom thu asoya karo sum le pai ni lawa ke min thana wangin kalome ka soi zo main thil pakhat ka hril che ngai ani zirtir tu mai kanilawa mir thei tak po kan ni hek lo ka chung te hian company lian tak anaya benga hian yun makta duai somsari chuang kanei ani ma se chu thup ka thlanga a chan chu ka thil nei hrelowa tu nge kabula dingang ti ka hriat du wang ani ti na soya mei chedang light off to te chuan makti mel tak hian an lo thira anin chir veng chu he soa tong number contestant number som pasari na chu aza luat wang in nge ni don ni angoi ta reng maya chu tiang bokin number pangana po chuan a moi zipper chu azip ta mak mai ani chu stage trong anin chu emo kan ti na kha tuna chuan are ta thiap maya chu dating show a stage sa thil thleng makber chu mi papa ngai re thei anga ronin lan kha nilawin kha mei chia mol pho don lawa mi pa ngai aro sum le pa ya wanga thang lawa ani na anga thang tu jok khani mak anti tak chu he so ran tel mei cha tam jok hi chuan mangai na nilawin ro sum nei deu nuam taka siam tu tur mi hausa kar cha bi pe thei tu tur hotel changkang ber roi thei tu tur ani an ron zon jok ni heng mei chia te hian mangai na hi
suma le theya ngain mi hausa apiang chu bethain mangai na chu hlan antum ta thin ani soibel du nei te chuan comment lama kanon soibel ve don ni o kan lo me